Welcome to PC Shah's channel. Tonshiat Lor Khom, collected by MJ Darngon. Kaputhil ton makchu mahuna chak chuak. Ama sain thupuya hian kaputhil ton mak tin ka handa chuak thora an mani tak hi chuan mak sak ti na pon nei hran lova achan po ram huai na tho hi an hungun e me ma ngayan nei to jok hialani kaputhil ton ba ka an khuwa chanchin mak sak then khat ron tar lan tel ka du boka kaputia ka soi hi kanu u ani kanu te hi karen naman ni ti bung ma salama kan soi to a kapu hian athil ton chungchang hi kanu shil shria kanu min shil chong vele thina ni tuna kan soi tur hi kumsang khajakwa somli vela atak tak thil thlenga ni a chunghun lai chuan karen rama khiang christian an la om manglova ram huai bian tam em maya tin doen war hle boka minol puin doen thiama wangin mi poisoi palpo lo om takani chuti ruale ro chuan doi thiam na zong hian mi chiat na turin doin mangai zen big lova mi chian tura doi mang thin te chu riat chuemo man chuan ni chuan shremna na satak pein khwa tanga no chhuwa te hialan tok thina doi thiam fel then khat te chu zol neimo pui thiam ti moi nang ko thina khochunga mi ten har sana sang an to in chung pui thiam te chun ron thina pui thiam te chuan thuron te lo pe in ti tur ten lo shila pui thiam thuron anga thuoi taka ti turan ti chuan an har sana te pok yang ve duak thina ni an har sana to dana zirin a then chu son tlung bula tin in thoi nan hlan tira a then chu mong kung lian tak bula te a then thlan muala te lui kor le kham panga te puk chunga in thoi nan nei tir te pon om nok ani an in thoi dan le an in thoi na hmuna in an lo ang bokin an in thoi dan kal mang poi nang lo nuai hloma in thoi na nan ran tal poi nang lo nok ani an har san na len in thoi chana zirzelin ranan man po danga artisena in thoi mai nom lain then khatero bong thisina in thoi te pon oma ran thin le lung chau hlan thina nom bok artisen manga in thoi thin te hi chu atlang puin an har san to ate tham dewa an du le mamo potlem tlang pui an in thoi na salen le te thian omje thuk taka nei ani christian na la om hek lo ran thisen manga in thoi thin an ni wang ni mo ram hoi te pon ngalin an ngam pa e me ma ram hoi na tho chi sang hu le ria tur om deuh reng maya kanu te thenom lok pitar pakhat po ram hoi na soi savaka ako chunga lutin a thin le lungten ei saka ako chung zong nei sak nui na thiringot maya ni hetia ram hoi te na ko chunga nei lai hian na ti em na tap chiao wonga ka thinan di thlok mai ati lo le karilan pet fan dor ti na soi vek zela ram hoi ho ten an ti boi ma da hian amu manglama ram hoi ho in bong thin le lung an tan hlan sak turin an lo phut thina ani mei thai ve mai ta chuan bong thin le lung leina tur poisa nei heklo ram hoi ho thin rim chuan bong thin le lung aya ako chung sa zong nei sak veka a thi der mai ani chu lo po chu ram hoi nan ti boi chanchin soi tur tam taka oma kanu thian kom thin ber po hi anu le pa te fe ho mok turin kot chua lama ama chavin tlai lama kala chumini chu melan hun ber lo ni ta ni arwang tak ngel po mu zui ni lo shima a khong cher bo mak ti na ni ber chu khothim nuwa phei chuan kot chua lama ram hoi thom hriat tur tam thei e me ma patling thin rim in ro saku kuk thom te lovat ang maya thinglian tak luri dup thom te thlipuina tak thok ang maya ri deuh hum te zai me ma mei chenui khek or thom te hriat tur om zan tina ko chua paltlang chu patling na zong poinan ngam ho lo ko chua paltlang ngam chu pahuai sen thokhatan ni chumi khami melanga ronin lan tiang reng po soi tur om nok maya in thoina lo sun zual te phei chu an tak samangin ram hoi te chuan an zian pholang fo thina an bop te koi balin nan ban ten thlona an ril te pon phor chuak fowa chu tiang ram hoi nan taksan lu lai chuan na eng man shelova thowang mai hian an om thina ni ram hoi te chuan no pang hroi bon sha te me mai boka then khat chu himdam taka mu let len oma atam zo kero
an ruang hmu chuan ni thunga an ruang tak ngial po hmu chua turom lo te pon om nok bok ramhuai te chu an nu le pa an thian te le an pi le pu te hmelang aron in lanin an hroi bo thina naupang bo te chu atlang puin an nu le pa te fe hong muak tura kot chua lamakal ten ni thina naupang then khat chu van nei thlak takin dam taka hmu kirlen ni a then khatero kham kara le pu ka te lui kora thingluang in kham chunga te ting korong chunga le thingka kara te an ruang alo om thina ni an ruang an hmu chuana hmun hi an bo na hmun atang hla tak tak an ni hloma ramhuai ten an hroi bo ti hai rual ani lo chu tiang chuan ramhuai na tho atam me ma ramhuai tlon lungoi reng in hun an hmang ani bera ramhuai ti boi chung te chuan rang takin puithiam an ron thuaya puithiam te chuan ramhuai te be popin rem nan lo siam puya ngai dam dil nan an phut te chu hlan turin lo ti thina chu tiang ramhuai thil phut ran thi senemo ran thin le lung te in thoina nan hlan nu chuan ramhuai te poin an ti boi zui to ngai lo ani he tiang ramhuai te nan ti boi chan tlang pui ni thin chu an chen na mun si tuian ti bol lo wang te le an khoi wang te an chen na bul hnai zun le kan thiar wang te ni thina anom na mun tak suwa sam thin tu te phei chu an thi ngei thina puithiam hne na wakal engang ma sela omzia nei lova in thoina te po hlan ve sa te ma sela ramhuai ho chuan an ti hlum tho zela ni zan khat chu kanu u kapu chu leile thla ma chawinaria ka ma ni chawaria ke ti lo chuan zan rei tak thlenga menga amen rei chan po engdang wang ni lovin a leile thenom param wak chuan sazuka ka phlawa chu sazuk sa chu tlema hle ve a sazuk sarep chuan amen rei pha ni du tok zai rel meu chuan zan pot lai to hle a mut zai rel zui ve nga la engdanga chi hran lo bok nen amut dona chuan tap mei chu tu al hlua tap mei eng ringin mut na te pha felin na muzui ta a mut sam chi lo ni bok nen amut atanga rei vak lowa chuan mut chuak chuan a zem ngal chiai ya amu hil zui chu ni ngal der maya chu tianga mun nge tak tak ma si chuan a cho me bel ri rek thom chu hria sazu ni ring maya entum na po nei hran lo cho me bel mai ni lo cho bel thlinga ri tak ringa wang chuan a sare pan khoi hlau bok nen in herme vin tap chak lam chu han en ta le a be sei lo lutuk thila mutatlat mai mei chelu bung samkir chuat mai le buk tha angreng tak mai hian a cho bela cho chu ei tumin cho bel chin chu muin a lo no ri rek mai lo ni chu mei chelu bung a mu rual chuan lubung thlok ani ti hra thiam nga la a hlau em hran lova a chan po lubung thlok chu voi tam takalo mu to wang ani chu tianga chiang taka mu thei chan chu tap mei eng wang kha ni a lubung thlok ero chuan cho bel ringota boi puya wangin ron mu ve lo thung chu ta le thom dim taka tho chuak thremin amut na bula kho chu ban zal zala thok le khata lubung omna lama chuan zuang phei thutin lubung chu khu ta thut maya a chua mai thei lo nan thingfak lian thatak chuan a del bet bok ngai thatak chuan a mut san le ta a atuk jing khua lo war chuan a lubung man chu han en chianga an khuami venglu lama pitar kumsom sari borvel tur hi lo ni reng maya a mela han muta ka chuan a khongai le no khop mai pitar lubung chu ipte puya aka man mo takin khuwa hon puita a ko chunga lu rual chuan manin lampo pan ma salovin pitar te in lam chu pan ding nga la pitar te ina chuan min lo om nuaya a mel hriat pakhat mu fu in thilom zia zota a mel hriat pa chuan pitar thi thu lo hrilta ni alubung thlok chuak khoina lo war hman to wangin a thi pha ta ti na ni ber chu tiang lo ni ta ka chuan alubung po chu da talovin ram lam panin chuak le ta a ram hnuaya pitar lubung chu phum taringot mai ani a hnu a chu pitar chanchin han hriat chian le phei chuan a thil ti wangin a in chir hle maya hreoma ti na in thiam lo hle nge chu pitar chu atu le fa tenan ti du da em thina chokopor pon ei tir phal ngai lo ani a in thiam lo ema wang le hreoma ti ema wang chuan soi chuak pongam lova a hnu fe a kanu hne na soi chuak ngam chawani chutia pitar lubung thlok atona tanga thlatama vei ma chuan lubung thlok dang tong le ta thlat mai le ta thlo zo nu thil thlenga ni nge zan khat chu anula rim hong lam ina thlen ma
coconut an phun na zona thlen lai chuan lubung thlok in coconut kung chu sufuin le ya chuan a tlari pop maya zan thimani mio wang chuan engma mu fia thei ni hek lo le kapu chuan coconut ra tlai moti in en chiang lem lo chuan a chara a puan ven chuan tuamina konga bil luta in lampan chuan a kal zui le ta a chuta lubung chuan dularon se sakta vak maya a se na hle ni nge yang kapu po chu au chuak thot nge rang tak chuan a thil fun chu han en chianga lubung ani ti hreta a coconut mokati chu nangma lo ni phiang sen che chuan ti le chip sama khai ruala a mel chiang taka hmu thei awangin tunge ni ti po hre chiang khop mai lubung te in lampan chuan a let le ngal nal nala chutian in lampana kalpui lai chuan lubung nu chuan tu ma hne na soilo turin angen mol mola adula se saka wang ngai damadil pa reng bok kapu chuan lubung te in a thlen chuan kong khar chu hongin in chunga thelu to pa ho san le ta a lubung nui nangen ange in a thuruk po soi chuak sak talawani heti hun lai hian ram hoi na tho mu tur tam taka oma ram hoi hne na in thoina nei fo ma se ram hoi zol ni eron du lo hlom hle a ram hoi zol ni chu thil za thlak takan ngai ve thawani abik takin mei chetan phei chuan a za thlak zual le me ma ram hoi ne nan mut dun atangin ram hoi chuan a zol thin an ngaya ram hoi mut pui chu thil za thlak tak le mol pho thlak takan ngai ni ti chuan kapu chu ina ho a lubung hmu chung chang te chu chung te bula soin tu ma hril dar lo tur chuan a ti boka chu ta tang chuan kan nu poina hriat ve pha ta ni chuti hun lai chuan kapu chau ni lo lubung thlok mu le char hin om ve fo maya til hlo om takan ngai hran lova then khat phei chuan lo khonga in ei tur ten lo pe hial thin lubung thlok kan ti te hi ram hoi zol thawan ni a kar khata voi khat tal lan lun thlo chhuat tir lo chuan an dam lo waka an thi pha hial thin tin kanu chuan min hril tel bok kapu thla in min tlo tuna kan ngai thlak tur hi keima ton ngei ataka thil thlengani vele donani kapu ka ti hian kanu pui pa ani a kapu zon te po ti la hriat thiam ol zo kang kapu zon hi adam lai chuan putu e tilovin thian thang mai in kom ngei le in po kan ni a ka thuruk engkim ka hril ngam na parin om le bel chian dol takani karing ngama kangai sang e mem boka keini putu tluka putu in ngei le in mil hi an tam vakin karing lo karing ngamin kangai na e me mang bok hian ama poin amak pa te jinga chon min ngai na in min ring ngam bik hle a thuruk then khatte ba ka kapizon ne nan inkara har satna omte min hril ve thina thutluk na khir khan siam don se min ron der ve sham thin pi le pu ten pu zon te ne na in nai lu tuk hindu ngai lova keini ero thian thatak ang mai kan ni thunga kapizon ne nan in hau thin rim chang po in ami pa zo ki kanin lamaron tlan tau thina kanu po in putu ni lovin thian du nang mai kan ni thu apa bula nge soifowa pile puten puzon le mak pa in nai lu tu ka thangai lon ti thu te chu han soi ve bok thin ma se eng he huwa manga isak ngai lova he tianga ron tlan tau chang hi chuan aron tlan chan hi kannu ai nin hril ma sa zia kannu na zo fe po hian in pa zo dro a shevek a ti san mai zela mutmuna kanin hril le nge thin chu tiang khopa ka chungarin na ne ni wang chuan a boral don po in ka hminga lam na sa hle a khoshana om kan ni chu thu hran na trau tre lai takalo ni le zel nen a hun to pa po akianga kom thei talova zuk le muam lam chi shrim ka ti mi lo lain ani ero chuan du em thunga zu po arem chan chuan in ve mai thei boka zungol vei han ti ture roni hau lo a tho na sat chang deuh te hian a tak sa sil tur ve nan ti na lem ve zau zau thina a zu in tur ka le sak lop chang te po om zu ka han le sak chang te phei chuan alom thiam thin hle a lo boral don po ni se a fanu chu keimin nei awanga ngai to lo tur thu soi fo bok arwang ka kil ve man lo ero vo in thleng ka lein chir fo thin sang ni som pathum me thla ni som panga jana borala keini zo khothara in le lo nein kan oma kapu te ero tahan laman om thunga chu wang chuan kan in tlo po zung thei to bik lo a boral kum tak hi chung ko ezon na wanga na la na kan om lai ni nge a aboral ni ma chi a hian kapizon chuan chanchin kim chang phone mangin ron shila
zep thenom hau lovin adam chuale an be sei to lo thu te nen lamin shila tin kapuzon chuan ka hminga lam renga wanga tahan lama zin ngei turin non shil boka kalchu du ve vio maila nalak lo tak tlan san rem lo tak kan khoi me ka wangin ka kal ve thei si lova rom man na siam zung zungin kan fanu te jok le anu chu tahan lampan nan chuak zui nga la keile ka fanu pa jok chuan in kan lo ngak thung do na ni kan tum dan chuan na ka khoi zo ve le kal kan tum ve thowa chuti maya boral kan la ring bik lo chumi zan chuan amak khop mai kamu tuilai chu kai har tu amang mai hian chiang tak hian ka har kok maya sana ka en chia lo nangin zan lai pel to ka ring zan thang har ka nei ngai lo shim shima zun chuak emo taksanom lo wang ni si lova chu tianga chiang taka ka har chuak thut mai chu amak ka tiru khop mai thosilen kan zar lova karen kan off bok lova pindan kong kalam ka wa hoi pheinak chuan ka puzon ngei mai chu thomno war ti do na war ni chi si lo thomno dalam ha hian lo ding reng maya a taksa te po chu dang war de pupa ti sen reng reng mu tur om lo kan pa famulai min lo mel reng ti ka han hu chuan ka phu ve zuk nge nge a ham hai zeting ka mel ve top ringota ma se ka ham hai rei lutuk lo in thing harin e khai ka pu nangla ni reng che chuan tiro lo thu ha dam ro ka pi ne nin hau thin rim le to ni nge yang mo tin ka lo be sok soka ma se min chang ho lova chet po che son ei lo ni chu amel ngai mel chung chuan a ding ru na tle ma kun deu wangin amit om dan takero chiang takin ka mu theilo ka mu dan mai mai chuan amit chu dum vek ni mai hian ka ria ka be sei lo lutuk thil ni wange lo na chang po ka shelova chutia ngoi renga minit nga borvel kanin mel tlok tlok nu chuan ka mit mu lai ngei na tham ral riai ria ya a bo zui tamak mai ni chu thu chuak loi na ming te chuan ka han ko mol mola ma se mel mu tu reng reng om zui ta lo kapu zon chunga chuan thil thalo taka thlenga ni chu ka ring thiam ngal maya chu tianga ma ber mu zui tur om chuang bok si lo chu mudzai rel le in tui taking kamu hil zui le ta a atuk jing khowa rual rual chuan kan nu in apa boral thu chu phone mangin ron shil ta a aboral thu ka hriat rual rual chuan ni zan lama ka thil mu ka ngai to let nga la ka timve oi oi thei hialani ti chuan aboral na wang chuan atuk le me ni som pasaria zo khothara kan hong chowa tlailam dar li pel thata in kan thlenga konga pui honga in chung ka han pen lu chia ti chuan in chung bo rok rim chelu tuk chu ka hringal ran thi troi rim mang tak le thi sen thang rim in cho pol no yang hi ni a thok har sa khophian nam hem huam mai ani ran nung thin omani ringin thu thleng noi le kom kar zong zong pindan kil thleng chon ka dap chuak veka engma phei chu ka mu chuak lem hlei lova in noi le kom thlang lam te po ka en kual vek makdeu mai hian pon ka chuar rual rual chuan thil rim che mi mai chu re mak thunga chumi om zia chu in chunga chianam ti na ni chu ka fanula alano pang boxi thilom zia sha thiam ve heklo apa thoka har e kanin hi ui mundanga kaldayang nar hup meu chuan lo ti ve ngar ngar boka ni e arim chiat dan kha puitling tan po tor har sa takani nara lu ngut nguta luaka pote me ma voi eng muza chu ka wak thot nge nge chu tianga thilrim chi eng ma ka mu chuat tak lo wang chuan ka parfum man lai kap zo thakin chuat te ka han no ta azi om ve ta deva re makero la ni chuang lo eng mu chang hian ron nam le huk huk thina aron nam na sat tak tak lai phei chuan in chunga kanom theimiu lo cha chu ni e pona dar kar chan vevel kanom wang wang nu chuan a zia om ve le mai thina chumi zan kamu tur chu engin nge momin mol ni te reng ni kamu hi lok thei lova ka fanu ero mutui e mem thung zan rei tak thleng chuan kamu hil thei lova ka in let kual sek maya muthil tuma kamit ka han chin le chuan thom dang lam tak ka hret atlat mai kan bathroom a chuan in bualomang hian tuin le bo huau ho mai ni chu thom ka hriat rual rual chuan ka tho chuak wata tunge bathroom a cheu ka han ti thota ka tong zo rual rual chuan thom po chu re zui mak muang chang bathroom lampan phei them themin kongka chu hon mai ka han tuma chunglama lo in kal tlat mai ni chu mase patling ka soi vak vaka thapui tho me waka tlo chor chor ta ka chuan ka tlo che tange nge a
ma se bathroom chunga chuan tu mihring ma hmuh tur an lo om ho lo chuti rual ero chuan bathroom chhuat zong chu lo hu veka a tharlam hle nge bok kan bathroom ah hian tukver tak nial po kan da lo wangin mihring pa ngai tan chuan tlan chiat na tur emo han big bo na tur om lo shim ani chutia bathroom chunga ko om lai chuan thilrim che emi mai kharon nam le ta huk maya a ma zong ai na rim na jok bok arim chiat ema wang chuan bathroom chu ka khar soka pindan lama ka lut le ta daya pindan lama ero thilrim chia chu nam ve hau lo thung bathroom atang ka thom hriat chu ka han ngai toilet mai maya amak ka tiru khop maya ama zan lam ka thil ton te nen ka han bil boma ka puzon thla chuan min lo tlo nge ni ka ring ta a atuk le a kan nu te ponon ho ve a kan nu te lo ho nu po chuan mit thi ui rim chuan min la kian san tak thei lova achang hian ron nam le huk thina ni khata hian voi thum vel zet chu tiang chuan om thin mit thi ui rima po hian thil mak takala om chewa he tianga ron nam chang hian mun khata chaw nam thina chaukalama namna sat emim lain pindan lama chuan engrim ma hria tur om ngai lova chu tiang zelin pindan lama namna sat chuan chaukalama engma hria tur om lo thunga achang phei chuan bathroom chunga chaute nam thin atir chuan kan nu chuan engma hra velem lova ma se zan kan han mu tur chu namen lo hian pindan lama chuan mit thi ui rim le thi sen thang rim hi ron nam le ta huama hriat lo rual ni hek lo le zan rei nulama kan uak thota kan nu phei chu luak hial nge pindan lama om reng ngai na om hek lo le sitting room lama kan tlan chuak tangota sitting room lama ero engrim chiama hria tur om to lo chuta kan nu chuan ka pari mani chiang mai ka pa ruang bul kan thut lai khan he tiang rim chia hi namani ka pa tharau hian min lo zui ho ni nge yang ati tamaya na la na tanga ka ho tanga chu tiang rim chu om to thu te chu ka soi ve a tin ka puzon boral zana thla ka mu thu po chu ka hril tel ngal boka kan nu hi huai ve hle a chu wanga hril ngam po chu ka ni kan nu te lo ho tanga ninga je taliam le nu po chuan mit thiu rim chuan min la kian san reng lova kan nu beidong chuan ka pizon chu phone tangot maya apa thla in ke ni pa fa min lo tlo dan te kan ina mit thiu rim nam reng mai te chu engki ma hril fai ta veka ka pizon chu ka puzon thla na vakalin ka puzon thla chu wa hau ta a makdeu mai hian chutia haw tang chuan ka puzon thla le arim vel chu re tamak mai ni ka puzon thla in min lo chen chil ve reng ti na ni don chu kumsang ni som paruk January thlaron in her chuaka he tiang deuh chia hi kan chung kwa chuan kan tong le tatlat mai kan u nau hi pasari kan ni a ke hi nau panglam ni in nau pang ber dot tu kan ni a ka chung le chia te hi zo khothara nupui fanau te ne nang khosa a van doi thlak takin kumsang ni som paruk January thlabul lama boral hlau maya sang ni som paruk hi ke ni chung kwa champhai kan om lai ni rante kan vul ve dia bok nen zan han ria po kan ta narem chang lova ka uruang kan phum zana chuan zanlai dar som pani pel to a ka fa te mutui lai chu anon trap rual thot maya an trap thoma wang chuan ke ni nu pa po kan har ve ngal thilom zia kan zo len soi thei bok si lo engwanga trap ngin ni ka zo chuan ka fanu pa jok chuan ka hlawa tiringota enge hlau ka han zo le engma soi du bok si lo engma hlau tur om lo thua tong thlamuanin an bulaka om reng thu te chu ka hril luama muhi le tur chuan ka han ti a thatak chuan an muhil ve le mai boka ma se khowar ma deu jinglam dar thum vela chuan an u naw bok chuan anon trap chuak le ta a eng thile mutak chuan a kai harani ka ring ta an hlau ve le ti chu an mit meng le om dana hriat theya min kwa bet chula min pon ming thangam meu lo an mu thattir ka tumngel po chuan du to hek lo le au pajok chu ke in ka puwa a anau pangzo ka nuina po ve thunga kanin oi mu tange nge a ke ni nu pa ero kan tlai war zui ta a khowar to nu chuan reilo te ka ching ve seka ka nupui uak tuar thoma ka har zui nga la kan pindana chuan mithui rim lo nam le na sa to hi lo ni a ma se van nei thlak takin nam rei lo hlawa thok le khataron re le duaka tuk thon ei kham nuwa ka fate school kal tur biking ka thla a chutia school lampan kan kalai chuan namen lo hian ron nam le huka
ka soi fia thiam dan ber chuan kan ma motor pakhat tlan se chu motor chuan satoi ui lutuk phur bok se chu tiang vel chu ni tlan chakin omzia nei lo thlibeng zonga ron namani bok nen thoka har sa tal hle a school kan thlen chuan kan rim hria chu re chop chil le maya ka holam in chung ka lu ma dewa tang chuan mi thui rim bok chu ka hrele ta a in chunga ero engki ma pa ngai vek thung chu tianga mi thui rimin ni thum vel min ti boile ta ka chuan beidongin ka unu pui chu ka phone tange nge a ka unu pui chuan yu thlarau ina zui hong che ni chu zan khat em point riak si lova alung oi vak lo aniang aron ti a kapu zon thlai min chen chil lai hre chuak zokin ka unu pui hne na chuan ka u thlana kala a thlarau hne na min kian san tura hril turin ka han ti tangota ani po chuan ka ngin ngai poimo in ka u thlana chuan akala ka u thlarau hne na chuan min kian san turin a hril ta a chuta chin chu mi thui rim kan hrele ngai to lo ani vo in thlengin ka hriat thiam lo ta ke ro chu kan fa te pahnih tra chan kha ni ka u thlarau khan hmu ti na ni thei mai angem an ma ni la zo chhuat hen ni bok si lo he ka thil ton atanga thil pakhat ka hriat chian tak em chu kan mai kalta te thlarau khan min lo thli reng thina ni ti hi puthan thuama thil ton mak ama sain puthan thuama chanchin tle ma zong han tar lang ma sataila puthan thuama hi mizo pa chuan palian pol tak a palen ang boka thrui po nei takani a chak wang lai tak tak chuan bu trin sari phur zo an tiang chi kha ni tin mi van tlang chung lam kan ti te zinga mi ni a thinga thiam e ma tuilama po chu ti tho ram wachal tak ni in sa khap thei e ma la si ne na nin zo lang te hialin an soi thin tai marum rut mai she om she velo na tho chak bok si ni na chanchin an soi thina tin a chanchin gan soi don ani chuan mai thiang ho lo chu a huai sen zia hi ni o me a thil ton mak chung chang zo tura ka len chil tum hian enge a thil ton to ala hlau ber ti ka zota ani chuan ram huai le thla ti ang reng te chu no pangte ni lai tanga la hlau chin ngai mi lo thu soi hem mai ni chu ram huai ti ang reng hi chu lau tina ka tin ngai lo shim shim mishing te aya thil ti theile chak jok ni ma se ka hlau chin ngai lo wa hoi sen tak hian ka ma chon zel maya engem ka chunga thleng bik lo chu ti ruale ro chuan pi le pu te na serle sangan lo nei thiang lo nian lo soi thin te hi paljam mai mai ro ka chi ngai lo wa kanu min vuak kha ka hlau thei e ma kha ka thil ton to ka hlau ber chu ni deuh mai ti in nui war chungin nin shilani chu tiang khoparo rum le huai sar chu ni a van doi thlak takin sang ni som pakwa khan kumsom kwa palimi ni in chatuan ram min lo pan san ta a thi ma thleng khan pa ngai takin ala ti pui theya mizo ten tar at kan tiang chi kha nei ve lo ni ni te me ulen chilin ton hriat sang min shila tun tuma hian a ton hriat pakhat rum tarlan ka tum do na rem chang danga a ton hriat dang chu kan da le don nia ama tong ka mangin da chuak le mayang ram huai no panga nupui ga nei ma kuma ka thil ton ani a sang ka zakwa somruk kumvel ni taing ka hria fawang olen lai chu in sanghaman turing keima chawing ka thok chuaka zan ni tar riak tura thok chuak ka ni a akal tumna nga thup lui chu kan khuwa tanga dar kar chan vekal vel ani a lui lian tak te soi tura ni lo tlema li lian lai deuh te le thuk lai deuh te chu om ve nuk thowa a thuk lai tak phei chu patling dung pil zet te ni ve nge khati hun lai kha chuan sangha pon la tam khop maya lui te a po chung tlai na zong mana hu phur om lo ani nga thup lui sangha te in hang tui bi ke me maya chumi wanga nga thup lui kher ru tum ka ni a tuk chuan ma deuh taka ein tuk chuan ei kham rual chuan lui lampan chuan ka thok chuak nga la akal chak boka a thlen pok a thleng ma khop mai lui nar lama po thla ka ni wangin ria buk sual na tur po ngai tu ma salo chuan lui mong lam zo in thui fe chu ka chuk thla a trio phorem chang ang reng taka ria buk lu sop to ang reng tak hi kam hu fu hlau maya ria buk ran sualai chuan ti in chu ria buk lu sop to chu thom that zai ka rel ta zo ka abanata nan man maute chu ala thang reng bok nen a chung le bang man tur chang el na ve la kho min ka chi ngal zunga reilowa ka pe fel dera zan ni chau riak tur ka ni bok nen ka uluk te chiam lo ani ama sa in
nga thup lui chan chin tlema zong han tar lang le lokila tun ma tang to a chan chin soi neu neu nga ve tak mai ani a ali lian le thuk ber zong tra li phei chuan huai nei ni nan soi thina tin zong tra li chung lama hian kurunga om ni nan soi boka ali hi engtik lai po hian dum ku reng maya doi zep deuh tan phei chuan alanda na wangot po hian ne lom lo sa shim shimani chuli chu ria bu ka sual na thlang lama omani a chanchin soi neu neu anei tamang hu in tuma phei chuan gan tri pha em chuang lova keipo nga thup lui hru jing pol ka ni ve a engthil danglam ma ka tong ngai lo ti chuan ria buk te ka pei fel nu chuan luidung bok chu ka zo thlale ta a zong tra li po chu ka pel thlaveka ka du to ka thui ka kal nu chuan trio pho lungpui lian lutuk lo chunga thu thanda in meizel te ka hanju khomuanga chun lama chuan du thu sama tam sanga manan har thin bok nen chulai huna khong ha thim chu ka tumani ngal rek tiat vel tur mau ka sa ta achang chu rek popin khon war tui ka thuna a phita tan pun chia ka ken te chu sual mumin ka manga mei cher tur chu ka pei fel le dera zan len den don chuan mei cher pa ngai ken hi rem lo e me ma e tianga mau bati siam mai hi sam khai na dai rei jok bokane lungpui chunga chuan khuang hak thim te te in khuwa thim ta mo tia chuan mei cher nen len chu ka deng chho tran ta a sangha pon lo tam khop mai ka dena pianga chuan hlo cham ka nei lo shim shim a sangha ero lian lutuk lo lui koi ni na ka thleng chho ti chuan thom dang lam tak ka hre tran ta a ka malama chuan no pang pon to thom ni om tak tele no pang au deuh lang lang thom ka hre zut maya ka mei cher ken chuan en thui lo e me ma ka han lek san deuh po chuan engma reng ka mu phak lova ma se an thom om da na tang chuan kaning kara patling hlam tam om lawng ti ro ka hre thei ani atira chuan lui kal ve thon ni ringin tu tengin ni lendeng ve thoim nin ni tin ka han aw lang langa chu tianga ka aw zo rual rual chuan an thom chu re ngal du ka ni chu ta le ka be sei lo lutuk hian lungin minom vom ta fur fur maya ka din na bullok lui tui te chu nom vom per chok choka lui ka malung te chu rom vom fuin a ke per chuai chuai mai mishing pa ngayan ni lo ti ka hre thiam nga la minon vom fu ka hlo wangin in phenna tur lungpui ka zonga lungpui phena biru kar chung chuan e khai nangni phiang sen lek mo lo ni cheu in nga mani chuan he tiang lo zong hian kanin ma chon mai tur la ni ka han ti a chutia ka han ti zo chu ka in phenna lung chu non vom le ta pop pop maya an lung ron vom la chu patling lu bur ti a zet zet ani le nga la ka hlau lo ti wanga pong pon ek ngot chi pon ni lo tok phang ka thut ngoi tak renga chuan thom po chu re chom ve maya chu tiang te rep chu ka thil ton ni ma se lo na ka nei chuang ho lova ria buk lama ho po ka tum chuang lo chu ta muang chang chuan len chu ka deng chho tran le ta a wa nei thlak takin boina le har san na ka tok zui lem lo ma se jong tra li ka thleng chho trep to ti chuan a ma ka lo hriat to no pang tre chel chul thom le in ko lang lang thom bok chu ka hrele ta zong tra li a chuan an chenga ni nge yang tuya zuang thlari bur thomang te le an chek per thomang te ka hretel bok kati dan thlakin thom nei ma salo chuan zoi muang le film khur takin ka pen chho ta thunga tu tengen ni a engang mel pungen ni hriat ka tum ru hle a ka mei cher po ka timit chuang lem hlei lova ma se ka thei ang ka hlia khu ve thung li po ka nai chho zela chenganom ti po hre chiang to tak ka ni chuta liko tlang lungpuya chuan per kain ka han en ta le ka be sei phak lo lutuk thilani ka hmu ni zong tra lilaya chuan no pang panga hin lo chenga an mel mul mai chu ni makati eme mai ni mishing mel mayang hin pulo shim shima savom le zong thla pol ni oma moi hin ni a savom ang mai nan muya ko puta an kare ero zong angin om le thung si a an nit point zong lam rong kai ma zok an hong le mai vela te chuan hmula tro khat veka an tak sadang ero mishing tak sang chia chia ni thung chung no pang panga te po chuan min mel ve kal maya chuta thok le khata ram sa shamang dewa chik ngur ngur hian tui chunga chuan an lilu bo ta diaka rei fe kang ha nu pon ron chuati reng an nei to lova kaum na bulalung lian ang reng tak charin lia chuan ka han vom lu ta ka vom lu nu lok chuan tui chu ron phul bul bulina ron so ta bor bor maya chuta zet zong om reng na chia ngai loving ka kal san ta ni
zong tra li chak lama chuan sanghan wang em maya man tura loi ka nei meu lo len po deng zui zel to lovin ria buk ka panding ta a sangha te chu rep turin ka bua sai ngal zung zunga ria buk ko ta mei chemin ka rep ngal zela zan ria me tan tlem ka da bang bok ka sanghaman te ka re felvek nu chuan zan ria khosak karel ve tan chawa zan ria ka i fel meu chuan zan po tlai duai to muddo na chuan mei chom thale zokin ka mut san ta a ma se ka mu fel tan chiat tia chuan thom hriat tura ron om zui ngal zat bok thlipuina tak ron thok ang mai hian ka ria buk thlang lam lui kor chu ron ri chho hum maya thlipuia thok do na nga in ria buk atang chuan ka tlan chuak thuaya ma se van borok chu thiang tha em ma ka mu phak china thlifim tak ngel po tho ho si lo chutia ria buk po na ka om reng lai po chuan ka om na thlang lam chu ri khian ri hum reng maya a thoma na te ma wangin ka sangrep te chu bom ra ka thun mol mola ria buk pia lam mun him nia ka ngaya chuan ka thukru a ei chu tlang lama chuan ka thlan chhota a ka ria buk sualna tanga hla ve tok taka thut mun karem khara thlipui lo tho thun chu ngak mol ve top maya ni ma se chu tianga dar kar chan ve chuang vel zet ka thut wang nu po chuan eng thom ma ka hrazui ta hau lo maya chuta thil hriat chuak anei ta zok mai ram hoi hovin minon ti thai mai ni ka ring ta a thinrim takin ka ria buk kom na lampan chuan ka tlan thlale a ka ria buk kom na ka po thlale trep to ti chuan lui kor khok rum khop hian nutling thla ai thom hi lo chuak maya no pang tong long thom ka hrazui zat bok chuta zet zong ram hoi thil ti nge ni ti ka chiang tak khop maya ram hoi thil ti lau chu tiang khop ka han tlan che mai chu ka thinrim hle maya lui kor ruam khok rum khop chuan ka han aw ve ta chiam mai ni kha du to ka nga ve meu chuan thomri wa dang reng hriat tur om to lo are hian are tlok mai ani sangharep ka da na bom rang te po chu wala chuak le in ka rep thale ta a mu chuak to hek lo sangharep vil pa chuan ria buk ko ta ka thu ta renga thinri ma ka aw tak chiam dan te chu ka ngai to le ta ka nuye zan ho le a ka thom hre phak mihring an lo om nga tani zongin an soi hrang na sa teng chu khowar don haya chuan ria buk chung lama in son lutin mutzai ka rel ve ta a ma se ka mu hi rei lo khop mai ka ria buk chung le bang te chu ron chimin eng thile mu hian min del bet tlat maya ka thei top chuin ka han ta la ka in ro sawak wak boka arim chiat dan chu turu takani tok fang chu tiang kan in chai thial nu chon min kian san ve ta a khuwa po war ni zui maya ka ria buk beradar ne ma wang chuan han thom that le po ka pei talova tin chulai munaram huai om te chun ngal kher em bok nen zan ni riak tur thok chuak e tilo chuan khowa rualing kholam paning ka hong ta ni te in nga thup luya thil ton mak ram huai no panga mu dan chungchang chumin shrila a ton hriat dang pitar mak saka mu dan te lasinui thoma hriat dan te le ram huai na sa chan na thingkunga soi dan chan chin te chu bungdanga kan tar lang le don nia kanu thil ton mak ma huna chak chuak tuna kan ngai thla khau tur hi ataka thil thleng nge ani a khoming le ram hing te podik tak vek ka mang do na chuti ruale ro chuan tu te khoi moti ming chiat ka tum na lamani lo ti ngai thla tu ten min hriat sak theu turin ka ngin ma sa che u ni kan no pan deuh line kanu in an khua thil thleng mak sak tak min hril thina no pang ti taka ka ngai sak te chiam ngai lova tin athumin hril tam jok phei chu ka hre chuak zo to lo hiala then khatero mak sak ka ti ema wanga ka hriat reng te po an la om nok tho amakina oi om lo thei emema ka oi lo thu ka han soi chang te hian kanu chuan ila ton ve lo wangin oi lo mai ani kha kan no pan lai hun le tun hunai nang to lova Christian rama kanom to bok nen kan kholuya te chuang Christian anom mang lova ram huai biak na le ram huai ne na in thoi na ten uar emema ram huai na tho mak sak tak mu tur po tam thin reng ani mit nge em hu tu ka ni ve a inu hian dot mu hlum mai ka hril chering su ti in min haule thin ani tuna kanu thil ton mak tak ama nge in min hril makati ema wang kala hriat reng te chu kan ngai thla ho do na ngai thla ka nom jok nan ama tong ka mang hian kan da chuak mai do na ni kumsang ka zakwa somli pathum kumathil thleng kha ni a chuti lai chuan no pang fel tok tak ka ni to
chuti hun lai chuan khua le khua in do le in run te kha luar e ma kanun min pai la in ka pa po thenom khua ten a lo thlo la in kap luma ka pa mel ka man lo shrim ti na ni chu tun lai angin thlak en le tur om ve hek lo le vo in thleng po hian engang mel pu nge ni rin ngai na po ka shelo ani na thok tu ber ka pa om ta lo chu kan kho saka har sa e me ma kanu la hre se lo ve bok nen a beidong ti ngai na shelo chuan fa sha chom nai na min da tangota fa sha ina ka kho sak chung chuan theiang tok to ka lovin khol tumani chorkar to papiang hian kanu chuan minong kan zia fa sha ina om chu se om ti na emem po ka nei chuang lova kanu ero ka ngai thin emem thunga chu fa sha ina chuan ziak le chiareng kim kan zira school kankal ti na ni ber chu ka om na fa sha in hi barmaram chung karen state ta omani a kho chunga tanga la tham ve deuh hleka a oma chung hun lai chuan kan khua le che vela pui thu na thil an war e me ma kut ze en ti ten war thin hle a ram hoi biak na lam chi shrim atam e ma ram hoi ne na in thoi po ka mu fo mai chu tiang wang te po chu ni ma na ram hoi en ngam pa e me ma ram hoi na tho mak sak tak mu tur po tam thin reng ani kan om na fa sha in chu lianang reng taka sakani a chuata tan lei kan ringa a bang chu dap vek ni in a chunga dian chi thunga naupang som ni chuang ma tur kan om nge a mimalin te po che tak vekan la ni a dap le di manga sak do vekan la ni han khar phui vek po ni la zo teleng tok vel hi chuan a ong tho zela tun lai kong khar anga khar phui mak thein ni velo in bang te po dap mai an ni wangin a phui tak thei lova fur lai phei chuan sazu rul ti ang reng te hi in chunga nun lut fo thina ni tum kha chu exam chol line kanu hi min shuai turin a local le a sister te chuang class tan hun tur te kanu hne na chiang takan hril nuwa kanin zui hota a no pan zual lai tak atanga fa sha in lama om ka ni boka kan thenom vela chuan thian kom tur em ka nei lova kan thenom chi a hian mei cheno pang pakhat keimang rual vel tho hi om ve a chu ka kom berani no pang tan a fam chu thian tel lovin kan om tak thei lova ka hot laya la chuan thenom no pang nen po kan in kom le thei nga la in lama ka ho tanga zan thum na chuan ka zan mu tui lai chu ka har chuak lol maya pindan lama chuan laltrin pakhat kan chi eng ve lepa chu chau chu eng kan nei chun chu ni muthil le mai ka tum lai chuan chauka lama thom ka hre tatlat mai chobel ri deuh rok thomani atira chuan sazu thoma nga in muthil le mai ka tuma ma se thom dang ka hrele tatlat mei chenui ker thom nge ani pakhat mai po ni lovin pani an ni ti po ka hre chiang viau mai nui thom ka hre ta ka chuan ka hlau ta dewa kanu chu ka han kai har ta a ngai samje thian ani la chuan sazu thom mai ni chu mu hi le ro ati maya nui thom ka hre tel thu ka han soi po chuan zo te hur sham thom mai ni chu ti in bengkhon thadu hau lawa kanu khan ka hlawang ti hlawin bengkhon thadu lo ti anuwa ka hre thiam ve chi a ani chuan voi tam taka lo hre to thina lo na po nei lem lo ani o me muthil le chu ka han tum ngia la thom hriat tur om renga wangin mu hil thei to hek lowi zoite tho chuak themin lal tin chu tlema her sang hreting ka khai phaya thom lo chuana lam chu ka pan phei ta a zo te o zo ngan lo ni lo tui de na sir lama kan chobel da chu hongin lubung pani hian an lo ei muar mai ni chu cho chun thial chuap pa anin enan nui dun ker mai hi lo ni a ka thil mu zet chuan min thong tak zet ka bei sei phak lo thil ka mu wang chuan ka phu ve zuk nge a ma se lo na chang ka shelo au po ka au chuak lo shim ani lubung pani te la chuan an cho e ringo tan ngai tu wang chuan min mulova chu ta zoi mu nga pan nai themin an sama chuan ka tham sak ta thut maya kan cho bel hongin in lo e ringo ta in lu ka me kol sak don cheu tin ka vauta a an hlau khop maya tlan chuan tur zongin chunglama te thlo chhawan tuma an sama ka man be mio wangin an thlok thei si lo lubung chawan ni e ti lo chuan an chak angreng phian maya a chang phei chuan ka kang ve zok ani kan thoma chuan kanu po lo tho chuakin kong ka puile tuk ver te chu ron hong soka lubung te chu thla turin ti ta a
ka han thla chu tukver atang chuan an thlok chuak ta a kanu hne na chuan thin rim deuh tak hian nga tingei thlo chhuat tira an lu me kol sak ka tumasin ka han ti a kanu chuan i hlau karin ema wangin a tira po ka hril du lo che ni kha kei chuan a tira tangin lubung an ni ti ka hredai tolom heng lubung thlok te hi an du wanga ni bik lova riat chhuat te hin hlau ve em thina ram huai zol ting gan soi mai thina ni an ma ni tak tak ni lovin an zol ram huai te kha an ni zoka mi ti thai le ti boi zong in ang kho sangai lo bok nen ti khan ka om tir tamai mai thina lom an ma ni na choko puarin an engam lo ni nge yang kan cho thing mai mai lo ei du chuan ei mai ro se khongai thlak deuh mai an nia ati ta zung zunga kanu vek chuan cho me te chu ka thukru vek zele lom cho thing te chu kan pai mai thova anei du pha chuan ei vek ro se tiro wa mut san le to ang ati a nial po nial boy lovin muturin pindan lama kanin zui lut ta ne exam cholte mangzo win home lama bok chuan ka let le ta a tum khat chu kan home chuan cho me tur bong pum khat kan dong hlo maya kan tala kan replar tuara ma se kan sarep chu lubung thlok ho chuan an lo ei thin chu lo ni in kan sister te chuan veng tu tur diu tin ruat ta a no pang lian to deuh chu a in chok in min diu ti tir thina thil pakhat han soi fia lok ka du chu heng lubung thlok ho te hi chun lama mu tur anom ngai lova zan thim hnuwa ei tur zong in an chuak chau thina an kan thil ei piang kha an zol ram hoi te chuan an lo puar pui thina ni ram hoi zol an ni mio wangin midang in an hriat chuan hlau ma an thei ang tokin an in thup ve sham thina du reng wanga lubung thlo chuat tir an oma du reng wang ni lo thla tu bulten ram hoi bia kan china wanga ram hoi na chen chil ta ka wanga lubung thlo chuat tir te po anom tho ani hetiang an lu thlo chuat lai hian an taksa lo khoi dang lam sak chuan an lu ne na in zom thei to lovan thi pha mai thina an lu thlo chuat lai hi mumang ang ruai hian an hre ve boka an lun thlo chuat tir du lo ni emo an chungten an ven tlat chuan an zol ram hoi te chuan na satakin an soi sata thina ram hoi soi sakna wang anun na chan te pon om nok ani ti chuan le zan khat chu ka thian te pali nen kan duty zan ani ve ta a ka thian te minge ro hi chutar lang lo mai la zandar khat pela chuan kan sarep chu lubung thlok chuan ron ei le tange ya kan man ta a an mel chu na sataka in thlak dang lam thina wangin tunge ni kan hre thei lova tunge ni hriat reng kan du wangin alu chu kan me kol saka kan chhuah le ta a atuka chuan kan zirtir tunu pakhat chuan puan hian alu ron tuam luk maya nidanga lem chu tiang chuan a tingai bok si lo mak kan ti thu kan soi supa kan thian ho chuan kan sare pe ru tu lubung thlok kha ni ngei kan ringa zirtir tunu hne na chuan engwanga lu chu tuam tlat nge ni kan zot tange nge a kan zirtir tunu la chuan alu na thui min chang maya ain rin lo lai na lu tuam na pon chu kan po thlak sak ta thut maya kan rin hlel ang nge in kan zirtir tunu lu chu lo kol mul mai ni chu kan sarep lo ei ru thin tu kan zirtir tunu nge ni ti kan hriat nu chu na zak khop maya abang zui ngal wang mai ani tum khat le po kan ru ma mei che pakhat chuan alu thlo chhuat tir thei ti kan man chuaka kan man chhuat dan po ami zia amak thin em wang ani bera thiana kom ve ngai lova a khumpo room kil sir bera sang deuh hlekina do bika thiana kom ve ngai lo shim zan khatalu thlo chhuat tir lai chuan keini ho chuan a taksa chuan lo thlak thlenga alu lam chu mong lama kan da a ngonga chuan samjai kan da sak boka uang thuanga ti kan ni a thi pha theyang ti reng kan shabik lo jingkho lo wara chunu taksa bula chuan alubung chu lo om reng maya samjai kan da wang le a taksa kan lo khoi dang lama wang khan alu le taksa chu in zom thei to lo hi lo ni a kan thil ti a thlak taka wangin mei che pakhat chuan a thi pha ta der mai ni chu a thi na wang chuan school pokar ni lai kan chol phang nge a zirtir tu te po chuan a taksa kan lo khoi dang lam wanga thi ni tin sheveka no pang zong te chumin ko khoma min zil ta hloma lubung thlok thin te chu an ma ni du thu renga chu tianga thlo chhuat tir an ni bik lo thu te sa khwana le in thla chhon thila wanga om the ni thu te soin lubung thlok thin te chu musit lo tur le an lu thlo chhuat lain taksa lo khoi dang lam sak lo tur te min hril ta hloma chu thu pek to ber ani ngal boka
thu pek bo chia te chu Burma sipai hne na pek an ni tur thu min hril ta ka wang chuan lubung thlok chu fiam thu nan tu man kan hmang tangai lo chumi nuwa po chuan lubung thlok chu kan hmu le fo thina kan home chunga te chonoi paina te kan hmu thina ma se Burma sipai nin manang ti kan hlau ema wangin kan man ngam to lova an taksa po kan khoi dang lam ngam to ngai lo ani tin kanu chuan an no pan deuh lai thil thleng min hril ram huai fa pai tuna kan ngai thla khau le tur hi kapi kanu nu ton hriat ani vele thung do na kapin kanu hne na soya kanuin ke min hril chhong vele a kanu min hrilang hian karon chhop chuak le top mai do na ni sang ka zakwa somthum palia thil thleng dai to kha ni a chuti hun lai chuan heti lam tlang dung hrim hrim a hian Christian na in hmun ala changlo ti la dik berang ram huai bia ka hluar em em a ram huai te pon huang tau hlom renga tuimo pumlo na se ram huai thil ti anga in thoi nan bo sai chuk chuk mai thina ni tu nang lai ate chuan Christian na in khovel pumpui deuh tho fan chuak to a ram huai na tho mak sak then khat te chu mu tur la om ve tho ma se khati hun lai ang em em kha ni to lova khati hun lai thil thleng then khat te po kha tun lai thang thar te tan chuan thon thu phua chop mai te po ang to jok hial mai thei ani kan mitina mu ve lo le kan bengina hriat ve lo hi chu oi po har sa thin viau maya chuti ruale ro chuan thu dik hi chu angai thatu ten an oi lo emo thu dikani na bo chuang ho lova kan no pan ve deuh lai tele kan nulat nu thleng poin ani yang chu dai hnai lok loka ram hoi lo wa thom te trau mai cher chi le thlai thom te kan hre ol lova tu nang lai ero ana zonga hriat tur om to lo ram hnoi pil ril taka te chuan ton fu tur om ma na tiang vel chawani to thlai thom kan tiang chi ero tun hnaya po hriat tur om le zau zau thin thung ipi kha na boral ma khan athil ton hlau om deuh min hril thina a then te chu ka hre chuak zo tamai lo tun tuma mi po hi nula ta hriat ma dewan khuwa thil thleng ani a min hril chip chiar ema wangin vo in thleng ala hre chiang em po ka ni nge yang hetiang hian ipi chuan an khuwa thil thleng chu min hril ani ram huai po hi chi hrang hrang anom ve a ram huai sual mihring ti thai ching le soi sak ching ten oma ram huai then khatero mihring an ti boi ngai lem lova ram huai sual zinga chuan mihring kot chunga lu thin te hi an huat thala om em ma an suak sual ber boking ka hria chian em chu kan no pan deuh lai khan ram huai then khat te chu mihring hmelang puin khuan lo leng ve thina mihring te zinga om ve in nula te pon rim ve hial thina chik taka nom dan en lo phei chuan mihring pa ngai nen dang lam nan nei chuang lova nula then khat te phei chu an zuna te hial an uai thina anom dan in kim chik taka lo en tu te ta nero danglam na takan nei ti hriat thei thung kan thenom loka hian nula pian thiam le mai fang thang reng tak hi oma chuti hun lai chuan ke ni chu tlei rol nute tan tir chau kan lani nulam hel thatakani pi lama fel le me ma in leng pon than hem thei khop mai van doi thak deuh mai hian ram hoi putar hian angai zong tatlat maya tlangwal mel thataka in siamin nula chu rim ve thina tuma reng in ram hoi ni kan relova mi khwal satlia kan ngai maya tu te na thleng nge ni ero kan re chuang ho lo chung hun lai chuan gang khuwa in mal ding po za le somnga borvel chau kan na ni a ma se kan in hlathlom khop maya thenom ni khat kanom khoma midang po chu tiang zel chuan in kar hlat tak taka kan oma kho khat rau po in hriat po lo thei takani chuta chapa mi khwala nom ve reng thin bok nen veng mor lam mi te le veng top lam mi te phei chu in hlat tham takan ni a ke ni ero veng lai lia kanom thung chu tianga mi khwal tlangwal mel tha zantin lo leng ve ta zia chu thenom nula po chuan a lo holo so te me ma nula du dan le lom zonga om dan a thiamin ti hlim dan a thiam e mai bok nen reilowa mi khwal pa zu na chuan a wai ta der maya anin biak dan len om dan vela in leng tlangwal dang te po chuan anin ngai zong ti an man chak khop mai huna liam zela thenom nula chuan a vei tul tula ato pa phei chuan zan khat chau po a mel mulovina om thei to lo hiala chu tiang eme ma veile angai mai chu ama po chuan makati thu soi hial thina ni makdeu mai hian thenom nula chu
mi kual tlangwal ne nan ngai zo na tang chuan a cher chak em maya dam lo tia han soi thei em ni si lo hian a zoi ngoi reng maya bu tak nial po thap thal hei thei lo chu tianga nula harwang le mong jang tak ni thina in thlak danglam tamai chu a chung te chuan an hu mai lova nan na engemaw takane ni ringin puithiam an pan pui taringot maya puithiam chuan chu tianga om tan dan le a om dan dik tak te chu chik takin a lo zota mi kual tlangwal chu a thlen na ina hriat le hriat lo te po zota thenom nula la chuan angai zong pa thlen na chu lo hre ho lo chu ni in puithiam chuan rin hlelna nei ta a chu mi kual tlangwal chu lo len le huna chik takin a chet dan le om dan lo thli thlai la rin hlelna om lo po in a ho hnuwa zui rula a thlenin hriat ngei tumang che chu chun hriat chian hunain lo kal le don nia tin a lo cha puithiam thuron ten ngai thlak zo hnu chuan in laman ho le ta a zana lo ni a mi kual tlangwal po chu lo leng le tangeya thenom nula chuan chik tak hian a om dan chu lo thli thlaya chuta khun khan deuh tak hian a du tak tak ani chuan a chen na mun hril turin a ngen ta boka mi kual tlangwal po chuan a chen na mun chu hril ve maya ma se a khoming hriat ngai ni ho lo a om dana le a thil soya terin hlel ngai na hriat lo wang chuan a leng ho zui ruk chu tum ta a angai zong pa ho tur chu sum hun thlenga thla in chunga lut tamai lo chuan a zui ta a thla eng tha boka chu tlangwal chu mu thei vek ani chu tlangwal chuan kho chung lam pan lovin khodai lam chu pan ta zela kho chunga pelfel ta mo tia chuan tlangwal mel thatak chu nasa taka in thing khur chiam in le a chuan a bok khup ta thlor maya aron tho chuak le chu tlangwal mel thatak khani to hau lo putar sam chuak war vek to mel che tak le jang ku le me maron chang ta dai mai ni chu ta kong chak lam chu nai hriawa nimkar atang chuan a tiang le diar chu la chuaka a diar chu lu a vetin a tiang chu hola ram hnoi lam pan na kalbo ta dai mai ani angai zong pa ni na dik taka han hriat meu chuan chu nula chu thlabar takin anin lama tlan hong thuaya a thil mu chu rap thla ka ti ema wang le hlo ema wang chuan a khur hlok thei hiala in chunga lu rual chuan anu chu kai thowa a thil mu chung chang chu hril nga la a hlo ema wang chuan ama poina mungam to lova anu bula chuan a riak tangot mai ani atuk zinga chuan puithiam hutur bok chuan an nu fainang kal le a thenom nula chuan puithiam hne na chuan zanlama thil mu zong te chu hrilin churam hoi putar hno bo thei dan chu zot ngal boka puithiam chuan ti dan hrilin kongka puya lazai lo thlung tur chuan a ti ta a chu tianga ti chuan ram huai chu in chunga lo lut thei don lovani ti chuan zan lo ni chuan puithiam thuro nang ngei chuan nula chuan kongka puya lazai chu lo thlung ta a zan rei kham chuan in leng tlangwal dang te chun lo lut traka lazai chu non pal chat zela thenom nula po chuan lazai chat chu zom le ngal zela nakina chuan ram huai tlangwal po chu ron thleng ve ta a in chung ron lut tamai lo chuan sum hmuna chuan a vei kual ta sek maya chu ta kongka chuan ron dak lutin beidong tak hian lo len luin phal lo em ni a han tingota nula la chuan tong kampa ngai taka lo changin phalu tuke lo leng lut ro a lo ti maya ma se ram huai tlangwal chuan la zai chu pal tlangam der lo ani chu ta ram huai tlangwal chuan lungoi lo ti hriat tak hian kalo lu theinan kong min hon ro a han ti le a thenom nula chuan kongka pok an khar lo hi mole lo lut mai te a lo ti ve le a ram huai tlangwal beidong chuan ani le kongka la zai thlun hi phel ro a ti ta a nula chu la zai phel turang deuh chuan a tho chuaka akuta chuan chi hum ru tat boka chuta angai zong pa ma zona din lai tak chuan a chicken chu a maya the ta thot maya chu vele ram huai tlangwal chu na ti na tre tuara na sa taka in thing khur chiamin a taksa te chu khului luya sumhun chuata chuan tlubok khup ta thlora aron tho chuak le meu chu ram huai putar mel chiele ra pom tak jang ku le me maya khana ron chang le ta a ram huai putar chuan rum em hian nula chu mela tre roi chung chuan a thlo bo san ta ni a in leng tlangwal dang te po chuan thileng kim mai chu an mit ngei nan lo mu ve veka amak pon ti hlom khop mai chumi zana tang chuan thenom nula po chuan ram huai pa angai ngoi na tele du ngoi na te chu are ve ngal mi mai boka
thlan hi khat chung lekin a taksa te poin ngai o chho le tana kumchan ve han ve le meu chuan tlangwal pakhat ama lo du ru thin em tu ne nan nei ta hial ani a pasal te hi kan khuanga chuan chung kom thei polan ni a ran rualan nga ma leile zau takan nei bok kan khuwa chuan mi hausa kan te na pakhat chu ran rualan nei tama zirle an leilet a zawle zawlawa ni mai ma senin ne tang kum ni vei nuwa po chuan kan thenom nu chuan naw reng a keng thei talova a she om ti le mangang lutuk chuan puithiam bok chu pan le tange nge a puithiam chuan uluk tak hian a lo ena ram hoi thil pe ka ei thina wanga naw keng thei lo ni thu lo shila puithiam bok chuan naw pai le thei dan chu lo shil tel boka khodai son tlung ponga ar pasen wa hlan tur le ram hoi chutlon lung oi phot turin a lo ti ni ar pasenin hlan huna chuan fapa emo fanu emo indu jok soi ula ram hoi chuan in thil pek chu lo pomani chuan fa chuin nei mayang ti in ar pasenan hlan hunan thil ti tura hil tel bok ti chuan a tuk zinga chuan puithiam thuro nang chuan ar pasen kengin sontlung pong omna chuan ang kalta a puithiam soyang thlapin ar chu ngong an tana athisen chu sontlung pong le avela chuan an far kwal tir boka ar thin le lung chu phor chuakin sontlung ponga chuan an da le a an nu pa chuan an fadu zong te soi dunin du thun sam nan ta a chu tiang thil an ti tanga thlathum na chia chuan thenom nu chuan naw chu pai tamai renga an nu pa pon hlim ma thenom khoveng te poin gan lom pui tlang hle arai chung zong chuan in soi sel na engma nei ngai lova naw shin a lo huna an du thu samang nge in bipanau sen chung biang buang an nei ta a makdeu mai hian an fa sen piang hlim chia le tha po engma la shelo turan ngai chuan nu zong aron nei ngal pang mai ni chu anu chau lo chuan a khoi thei bar lova ama en tura local te po chu mitmeng fim takin lo mel kera zel maya chu tiang ma mitmeng a fim mai le thil hre thiam ni om taka om vel chuan mi makti po hlo reng ani anu le pa te ero chuan mangai na mitin an thlira engkim mai chu thil pa ngai mu in an mu veka nau se nom dan le mitmeng te po chu maksakan ti ve lem lo kong le lama chuan an fa chu mel thaina du om ma thikna wanga mu maksak tum phe danom ve bokani thlakhatalo tlin chuan chhun lama atap thom hriat turom ngai lova zan lama ero zan rei nuwa na sa takina tap chiam thina chu tianga ta hun chung chu darkar chan ve te tling hial thin makdeu mai hian an no te in thlakata tlin nu loka tang chuan an in chunga thil dang lama thleng tan ta an sarep te le chuaran artui da te chu zan lama bo ta fo maya atira chuan zo te emo sazu emo nin ring maya ma se thang kam chiam nu po chuan sazu o tu reng om lova an sarep le artui ro la bo reng thova sarep phei chu rapui chung sanga bom rang chin nei chunga da in thir zai nan thui thlapa chuti chung chuan a bo reng thawani zingan an tho te hian an no te chu an mutir lo dan zong hlir hian a lo mu thina a kham phei zong te a let ling zong a lo mu fo mai te chu anu po chuan makatiru ta deva thenom khoveng ten an no te chanchin an soi dan te lo shave thin bok nen an no te mi zia chu chik ru ve ta a chu tianga han chik tak china chuan an no te om dan le mitmeng te chu no te pa ngai kho sak dan tur ani lo ti hre thiam chho ve ta a angai that lo na thu chu an pa bula chuan han soya ma se an pa chuan a lo beng khon thadu ho lo a pasal hian an no te chu duatin a mai ma ke thei domina dom hi ni bera mangai na chuan a mita ti del zova a fa panau sen mi zidang lam tak chu a muthiam ve thei lo ani o me bu seng lo huna mani bu theu sengin mitin mai chu an phe buai suwa no te pa ngei po bu sengin leilet lama ni tin thok chuaka no te le nu chuan in an lo ngak thin thung ni khat chu tlailam cha chhum tur bu den san nei ta ho lo maya no te chu timu hil te in chuata mutira sum hun hoi lama bu den sana chutia hak tampo den ma chuan no te chu ron hara ron tap ta vak maya alak lo e ma wang chu na ngai sak lok man lova chuta no te tap chu thok le khata hin ron re muk maya thom dang hriat tur om zui lo shima anu ngai thalo chuan chuat ong atang chuan han bi chhota a athil mu chuan a thong in rap thla ka ti kher mai
no sen chuata mu chu a in thing khur ngot ngota a vial ngoi boka putar mel chiale mel chi bai om tak ama ngai zong thin tu nge ya khan ron chang ta hlol mai ni chu asam chu tuak war veka a khabe multe po tuak war vek nge chuta ron tho chuak chu in rapui chung sanga sare panda na bom chu bana sarep chu aka khatina mom tron maya chu mai du tok lovin chuara ar tuyen da chu eizui buan boka adu to ka inu chuna in thing khur le chiama no sen du om taka chang le in chuata chuna mule ta hle mai ni chu anu in thil thlen da neng kim chuata nga tanga lo mu veka wang chuan a hlau e me maya bu po deng chun zom ngam to lova thlabar takin thenom hnai ber mei thai pitarina chuna tlan lut ta a thenom mei thai pitar bula chuan tholop chungin a thil mu zong chu hril zui boka chu mei thai pitar chuan ti hian a lo hril ta a in pa lo ho ve le du thu in samna son tlung ponga khan wakal ula in no te chu son tlung ponga in danga alukhum tur diar pakhat le a hol tur tiang da bokang cheu in no te chu ho san turang deuin bi ruk san ulain en thladon nia ti chuan ram hoi putar chu kalbo mayang ti in ti dan tur lo shilani anin chunga chuan lut ngam to hek lo le thenom pitar ina chuan an pa lo hon hun chu ngak tangota tlai lama chuan an pa poron ho a an pa bula chuan chun lama thil thleng engkim mai chu lo hril ngal zunga an fa pa chu no sen pa ngai ni lovin ram hoi putarani thu thleng chuan a soita phiara a pasal chuan a thu soi chu oi har sa tingang mai ma se a hlo ema wang chuan dot mu hluma soi chu ring bik chia box si lo thenom khoveng ten an fa pa chu ram hoi no pangani an rin thun soi te kha she ve khiau thina thingna wangan soi chiat na mai maya ngai sak thin kha ni a ma se chu tianga anu pui berin lo soi ve ta ka chuan a oi lo ngam bik lo ani anu pui la chuan an no te chu nu te po pengam der to mai si lova a hlo em wang chuan a bul na ya om ngam to lo shima a zan la son tlung ponga wada ngal mai chu du a pasal thung chuan a mit nge ya engma la mu ve lo wangin a fa pa chu khongai tlat maya jingkara da turin thun titluta zo kani zana te chuan chu no te chu nu te nge ni na trap vak renga a pasal chuan nu te petura hanti chuan an nu la chuan a du der mai si lo chuta an no te chu mel wanga ram hoi putar mel chepa thlok bo ro a ti ta tuara chu vele no te trap lai chu bang makina nu chu thinri mit meng hiana mel khui mai ni chu ti chuan a tuk zinga chuan thenom pitar soyang khan son tlung pong om na lama chuan ang kalpui ta a son tlung bula chuan mutirin a bulloka dir le tiang te po chun da tela an kalsan ta a an kalsan don lai te chuan no te chu orol top chhuwa tak meu hian a trap ngek maya a pa phei chuan a laina te ma wangin kalsan har sa po ti khop mai ti chuan no se ni na mu phak lo n tur om bela chuan biru ta a an biruk na tang hian son tlung om na chu mu thei vekani chuta rei por yello an fa pa no sen te chu in thing khur le chiamin putar mel chiale jang kul taka chuan ron chang le ta a chuta zet zong apa po chuan amit nge na mu ve ta a amak til tuk chu ameng phar on thei hial mai ani chuta chu putar chuan amun na bula diaran da chu la a alu tuam na na mang ta a apoilu tuk kalau in sum lo chu van poi te reng em tia phun bulbul chung chuan ram hnoi lampan na kalbo ta ni o me hetiang thila thlen nu hian kan khuwa chu an nu pa chuan an pem chhuwa san ta daya eng tiangin ngin kho sak zui zel ka hre to lova khoi khuangin benbel tak ti po kan hre zui lo shim ti in kapi chuan an khuwa thil thleng amit nge ya mu ve phak chu kanu hne na soya kanun keimin hril chhong ve le ni Peter Maksak tuna kan ngai thlak ho le tur hi tonriat bung som ni pakhat na lama chanchin kan lo soi to puthan thruama thil ton dang ani vele dona ngai thlak anom jok nan ama tong kamangin kan da chuak le mai dona ni fawang olen lai ni a ka thenom pa dang lawa chul chom hi vai chuan a chul mong lama sangalin nor ngek thom le sakhi huk thoma hriat thu chu zan rei khama kan ina lo chuang kain tap chak zol hangei min hril chara dang lawa chul hi thli chem mual kan ti lama om ni in
khua tanga dar kar chan ve kal vel zetani helai mual hi fura thalin thlifi ma tho heu heu arenga chumi wanga thli chem ti ming lo puta chu ni bok ni pui kholum wang lai po in thli chem mual kan dai lu to chuan zo thlifi mian min lo chem heu hewa adam song song mai zel dang lovana soi phur ema wang le mun dang han bei sei em ka nei lo wang chuan atuk lama chang torin ka in ro man ta a sangal ka tong fu lo ni po in sakhi tal chu ka in bei sei atuk chon hu her boya chuan sangal chang tur chuan ka thok chuak tange ya dang lo chul thlam tlabal to lama chuan chol khomuang le te in sanu thli thlai tur chuan lo mong lam panin ka thok chuak zui ta a vaw mong lam sir dawa chuan sangal nu hi lo chiar dup maya ngal rual che tlat na nu ma nge ani chu tiang ngal rual nu ka mu ta ga chuan sakhi chungai ven nga ya ka ruat talova ngal rual nu chui chuan ka bur ngal chata an nu ka han chui deuh hlek chuan anon chuana po ka hre thei ta vaw sir lam korte noka tanga lo chuak chun ni a thingbul dai hlim belan om chu ka ring tatlat maya anon chuana korte chu phim khur takin ka zo thlata a kamit le ka beng ka chi uluk le bok tui fe ka chuk thlak nu chuan luikor lian pa ngai tak ka juk po a luikor kam chu uluk taka ka en nu chuan luikor ding lam ram ngo tanga non chuat thlak na chu ka mu zui le a chu lam pan chuan ka kal le ta a atira ka po chho na ti lo kha chu kal har sa om lem lova amwal dunga phar tha in chet vel po nuam tak zet mual dung nuam chin ka thlen chho nu chuan ngal rual nu chu ka hlo tatlat mai let le in mual dung ka po chho tan na tanga ka han chui kir le ngel po in ka mu zo tatlat lo maya han rin zon ngot don la in ni tla don ruai ni to bok nen ka let le nal nala korpui tanga korte non po na lai tura chuan chan ka lo ril ruk ta zo ka ni a chan po dang lova chulanon lu na korte bulvel chu a hmuna rual rem lo e me ma thangte han do na tur tak ngel po om lo wanga ni korte po chho na lama bok chuan let pheile in chan khan rem chang kamel zui nga la van ne siamin korte om na pia deuh loka chuan thlanwong kung lian ang reng tak mai hi lo ding hlau maya akak pui chu thangte do na na thadon riawin ka hria a thlanwong kunga chuan lonin thangte ka do tanta korte po chho na lama bok chuan let pheile in chan khan rem chang chu kamel zui nga la van ne siamin korte om na pia deuh loka chuan thlanwong kung lian ang reng tak hi lo ding hlau mai akak pui chu thangte do na na thadon riawin ka hria a thlanwong kunga chuan lonin thangte chu ka do tanta a thangte pa nga yang tak takin ka do lem lova akak puya han thut ngot aya ti in thingpum thum vel ka phuar khoma mong kham lu tuk tur veng tu tan ti in ka do vel mai mai ani ni tlak fel rual vel chuan ka thangte do a chuan ka thu fel taran maya he tianga salo chu hun nga hi ramwa nuam ti viawe ti lo chuan kan in ber ani thina meizu ngamani boxi lo thom chua hlaw e memin kan oma zun chuak po kan che don tak tak ani ngot lo chuan a thei chung ip tang nga ya zun bur te in chop ve bok mai la zun bura zun hi ka khor riau maya tu man min mulo ma se ka zak tlat thin ka thut na tang chuan korte po lang chiang e me ma ka tan hunarem kher em bok nen pani tal thal thei chu ka in bei se ya kwa chu thim thoi se ngal rual lo chuak thoi se ka ti tak zet kwa po ron thim tiala unaw mel hai hun vel ani to ang tia chuan ka omna pia korte chaklam chu aron ri thlata sut maya ka soifia thiam dan ber chuan tuimo hian na thel rote phiat khom ni mai hian ka hria chutia sangal chuana tur lama thom dang alo chuak chuan min tilom lo kher maya a tu mi hring tak niang mo tin ka in se ru cheu to thoma nei reng chuan sangalanon chuak ngam don lo ti ka hre chiang ro pui si trong thom eng ma ka hriat lo dana mihring an ni chu ka ring lo ve ngota eng han ti thei om chuang hek lo le eng ramsa tak niang mo tin akal bo hun ka ngak tangot mai ani mase karin le be se yang ani ta hau lo thom chu korpui lampan chuan ron chuk ta deuh dewa ari khian ron ni thlasua so hi ni bera chu ta le nui ker thom ka hre tatlat mai ka beng cheri mai ani ring ka han ngai thla chiang le dewa ka beng cheri mai zong ani hau lo mihring nui thom nge ani anu ya zavia wani nge yang atlir hian atlir era anui thom chuan min ti nui ve lek hial chu tiang anga tlai to a
ram palai le nga le ngal tu mi hring tak chu ni mo ti in lo lan hun chu ngak hlel takin ka lo thlir ta zawk ka kong le lama sakei hin nui ve thin ti le an nui dan po mei chenui thomang chi ni ti ka hre ve khiawa ka thom hriat po chu mi hring ani ka ring pum hlum ngam chi lo lunglum thom te po ka hriat ta ka phei chuan sakei ani rin na ka nei lian ta hle a sakei ani hlau chuan sangalanon chuangam ka ring to lova ho zui wang ani ngal mai chu ta le kom na zon chu ron thleng ta ma se ka bei sei angani ta ho lo khoilam sakei ma vani su Peter Zang ku le me mai le sam truak war vek to hi tiang hol bovin lui korte a chuan ron chukani chu ka thil mu chu oi har sa ka tingei mai kamit vai ani te ringin kamit te chu ka han nuayang nok noka ma se kamit vai chu ni ho lo chu ta kom na zona tak chuan dingin han zimar vela aru te chu ari tuar theini mole kamak ti na bel cha zual turin chu Peter chu lam ta del maya alam na mun la chu rual rem fashion lo e mai le ngal alam dan po mizo te na chei lam kan tiang chi hi ni a kom na thingkung le Peter om na inkar hi patling hlamli turvel chawani a che daneng kim chu ka mu chiang thokhat hle a kun deuh tla ta wang le khuwa thim deuh to wangin a mele ro chiang takin ka mu thei lo thung chu tianga minute khat vela lam nu chuan du tok zai rel ve ta a nui her chungin korpui lampan chuan a in hol thlale ta a alan thei chung chu ka thlir zui nge pon fen fual kan tiang chi hi feng nala kor phiar tre deuh shep shupa ha boka ka thil mu zet chuan min thongin amak po ka ti khop mai a thom hriat turom lo nu thleng chuan ka le en zui renga khuwa thim chiang ta mo tia in ngai tu har thutin ka thang te do na tang chuan ka chuka in lampanin ka ho zui tanal nalani ka ho na chan po ka hlo wang ni lovin kha thil khan min chiat don tlating ka hria a engsa ma ka chan chu ka ring to lo kha tiang ang reng a Peter mak sak kha ka dam chung hian mu le ka in ring to lova he ka thil ton chung chang hi midang bula phei chuan ka soi chuak ho lova kumtama liam nuwa ka nu pui ne na ka soi chuak ve ta chawa ka thil ton to zonga mak ka ti berani bok ti in puthan thua ma chuan Peter mak sak taka mu dan min hril